Vak lo a, mihring hi kan lo pian chhuah hianin hei Pathianin min siam chhan a nei tih chu Genesis ah khan a bung leh chang fak fak in ka rawn sawi lo a, ka theih theih ang chu ka rawn sawi a, chhan chu ka in prepare hman lo maw. Ih Genesis ah khanin Adama leh Evi a siam khanin Pathianin a len dun pui turin a siam a nih chu. Chuvang chuan Pathianin a min siam chhan a ber chu amah nena leng dun tur hian a ni a. Mi ka pung ruk chang riatah khan aw mihring tha chu ka entir che ni lo ni? Lalpana phut te chu enge ni? Dik taka thil tih te, khawngaihna ngainat te, thuhnuai rawlh taka i Pathian nena len tun hi a ni lo em ni? a ti ni chunga. Chuvang chuan Pathianin i len dun tur a ni pawh ti lo a, a phutin min phut a nih chu mahni na len dun hi. Chuanin kan lo chhiar hmasa phawt ang a, Johana bung 15 chang 14 ah hian keimah a awm reng ang u, keipawh nangmahni ah ka awm reng ang hian grape hrui chu ka ni a, nangni a peng te chu in ni, tupawh keimah a awm reng a, keimah a keipawh amah ka awm reng na chu chu mi chu tam takin a rah thin a tih ni chu, peng a kan awm loh hian kan rah thei lo nih chu. Hei, keimah awm reng ro u tia, awm zeuh zeuh ro pawh ti lo nih chu maw? Kan duh duh hun te, kan phur chang te awm tur kan lo ni lo nih chu. Awm reng ro u tih te chu kan rah theihna tur chuan amah kan awm reng theihna tur chu tawngtai leh Bible chhiar te hetia tuna kan tih ang chi fellowship lo neih ang te hi ni nih chu. Amah kan awm reng dan tur chu tawngtai hi a chahbi lian pawimawh ber ni kei chuan ka ti nih chu. Mi tam tak hianin kan harsatna te hei, Pathian nena leng duh em em lo pawh hian harsatna chu kan tawk theuh ni chu Pathian hre lo tute pawh hian. Mahse in Pathian neitute kan van neihna chhan chu amah nena kan len dunna ah hianin awmpuina te hei mi thawih pikna ngawih ngawih ah te chhan chhuahna te kan chang thin ni chu. Chuvang chuanin amah kan awm reng hi pawimawh lutuk a nih chu. Chuanin Pathian hian min tiam a nia Psalm sungkua pakhatna ah khan ka rawn chhiar lo mai ang a. Chung nung bera birukna hmun a awm a chu engkim ti thei a hlimah chuan a awm ang a tih nih chu maw? Khami in lo chhiar chuanin Psalm 91 kha lo chhiar ngei ngei ula, Pathianin min promise kha tam tak a nei nih chu, harsatna hmuna min dinpui tur thu te, hri hri tha lo lo leng laka kan himna tur te, mahse in ringtu zawng zawng tan a rawn tiam miah lo nih chu, chung nung bera birukna hmun a awm a te tan chauh khan a rawn tiam a nih chu maw? Chuvang chuanin. A venhim reng ni te kan lo duh nih chuan chung nung ber birukna hmunah khan kan lo awm thin a ngai nih chu. Hei hei ringtu te hi kan danglam dawn nih chu amah awm reng thin te leh a birukna hmuna awm reng te leh awm lo thin te dinhmun hi lang dawn nih chu. Ringtu theuh theuh lungngaihna a rawn thlen chang a, harsatna a rawn thlen chang a, kan lo hmachhawn dan hi a inang ta lo thin nih chu. Chuvang chuan keini chuanin tluk luhna tur kan nei a, kan van nei lutuk a, chuanin a tawp lampang atana ka rawn sawi duh chu. Luka bung sawmah khanin ih Marthi leh Mar Mari Lali chuan a tlawh chungchangah khanin ka rawn chhiar vek kher lo a, thui deuh hlek a, a chanchin kha chu kan hre vek tawng a, Pathian khanin rawngbawlna aia ngaih pawimawh a rawn nei nih chu, rawngbawlna aia a rawn ngaih pawimawh chu ih Marthi zawk kha Isua te an ei tur rawngbawl khan a buai lutuk a nih chu. Mahse Lal Isua khanin, Marthi, Marthi, thil tam takin ngaihtuah i buai a nih hi. Thil pakhat chiah pawimawh tih nih chu maw? He khawvel zawng zawng ah hianin thil pawimawh pakhat chiah lo awm a nih chu. Chu chu Isua ke bula kan awm hi lo ni nih chu maw? Chuvang chuanin rawngbawlna ai pawh a ngaih pawimawh zawk chu Pathian ke bula kan awm hi nih chu. Hei mi thenkhat hi chuanin rawngbâwl nghal luah hi kan tum thin hi chu. Kan piang thar a rawngbâwl nghal luaih te kan châk thin a, a lawmawm lutuk a nih chu. Mahse a pawimawh hmasa zawk chu rawngbâwl chu pawimawh lutuk kan la bawl dawn lutuk a nih chu. Mahse Pathian ke bula kan awm hmasa kha kan lo in duh nghet hmasa khi ngai ve a nih chu maw. A pawimawh ber hi ni nih chu Pathian ke bula awm hi lo ngai pawimawh ang u. Hei mihringin i dam chhan Pathian hianin nu pum chhunga kan awm lai tang tawh hianin kan nih tur zawng zawngin min lo pen sak a nih chu. Sava khan a inziak a, ka rilru ang la famkim lo chu aw ka mi ka rawn chhiar lo mai ang a, tah khanin Pathianin a nih tura min tih te hei Keimah pawh, keimah hmangin lo sawi mai a, ka tet te atangin nu pum chhung ka awm lai atang turin ka tih tur zawng zawng Pathian hian min lo rual hman fel sa vek tawh a, chumi chu an la ni nga tih zawng zawng ten ka purpose he khawvela ka tih hlawhtlin tur hi min lo rual hman sak tawh a nih chu. Chuvang chuan nangni pawh Pathianin ti tura neih chu a nei theuh tawh a nih chu. Mahse chumi kawng hre tur chuanin amah a awm reng kha a hmasa ta a nih chu. Nitin a ke bula lo awm hi lo practice tur hian ka duh lutuk che nih chu maw. Hei, nitin minute nga atang pawn lo tan ula. Tikhan in lo tan chho vek vek ang a. Amah nena len tunna nun hi maw minute nga atangin lo tan ula, in ti chho zel anga a hlut zia nun hi in hre mai ang. Hei enge neih chhun tih hi a tawp nan ka lo sawi in aw, enge kan neih chhun, neih chhun tih chuan a tlem hmel a nih chu. Hei ka neih chhun kan tih chuan a tam ngai lo a, pakhat nih sawi nan i tlangpui nih chu. Hei kan neih chhun a in ang lo hlawm a nih chu, a then chuan in dam chhan ah ngaihzawng te an nei a, a then chuan hna te an lo nei ta a nih chu. Mahse kei chu ka inngaihtuah ta a nih chu, ka neih chhun tih chuan a tlem hmel tawp mahse Lalisua hi ka neih chhun tak meuh ni nih chu tunah hian hei choose tur dang hi ka nei lo a mahse ka neih chhun hei Lalisua neih chuan a hei thil dang zawng zawng engmah nei lo a amah fa nei ang hian ka inngai thin nih chu mahse chutiang chu lo ni lo a Lalisua ka neih chhunah hian engkim kalsan emaw ka intih lai khan engkim hi lo awm zawk a nih chu chuvang chuanin hei engkim leh engkim hei mihring ina a zawn ang zawng zawng hi kim vek a nih chu thalai te phei chu hei changkan te kan duh a ni tawh hei ih Pathian hnung zui hi chu boring viau tura ngaih chang te awm thin a, hei changkan lo riau anga han ngaih chang te awm thin nih chu. Mahse hei Lalisua hnung zui hi a lo changkang ber a, hei Lalisua nen hian nun hi lo chen thei nih chu. Hei bak bak hi chu tunah pawh hian kei pawh hei Kylie Jenner te hei billionaire te ta nih chu ka nun hi inthleng dawn ta ila ka duh miah lo ang aw. Hei Kylie Jenner nen hian in nun inthleng ro min lo ti ta se ka duh miah lo ang a chhan chu Pathian nena len dun nun nawm zia hi maw Ka hre tawh anih chu, hei ringtute kan van nei ni, hei mahniah pawh hei a tawp nana tak tak David Beckham kha kan hre theuh a, Jeremy khanin thla te lakpui a takah khan a lo hmu ni, a nawm hmel lutuk anih chu, mahse ka lo ngaihtuah tih chu ka neih hi van hlu zawk tak he khawvela David Beckham mai mai pawh kha an lo ngaisang lutuk anih chu aw, hei hun hnu hmuh te hi ni tawh tak zet a, Lali ka van neih zia ka inhriat chhuah na chhan chu Lalisua lo kal hunah hianin Mi chuanin an lo hlau dawn tih chu maw min lam tura lo kal hunah hian mahse kei chuan amah hi ka thian a nih hi, amah khi lo kal nitin a ka lo biak thin a chu maw khi hi nitin a ka lo biak thin chu hei a nawm dan tur hi maw nitin a ka lo biak thin hi min lam tura rawn kal hun a nawm dan tur hi hei aa mi zawng zawngin an lo hlau anga amah ring lo tute chuan mahse keini chu kan van nei ni lawm taka a lo kal hun a lo inbuatsaih a. Hei, min rawn lam tur hian a rawn kal ngei ngei dawn a, chuvang chuan keini pawh hi lo inbuah chah sauh sauh maw tih kha ka lo fuih chauh a, chuan game hi ni sawm nili ah khan kan tan dawn a, ih in exam dawn tih kha ka lo hria a, chhawng hnihna kha chuanin in zawh tawh ngei kha ka ring a, rawn lut ngei ngei tur khan ka lo sawm duh chauh a, hei hi ih thenkhat chuanin hei ruihtheih thil tih te tan chauh a game hi luh tur emaw kan ti thin nih chu. Mahse, Lalisua nei tawhtute tan hlei hlei hian a lo hlawk thlak a nih chu. Hei, amah nena lendunna kan ṭan chhoh zel nan pawh hian a lo ṭangkai luh a. Hei, tirhkoh Paula pawn hmu tawh reng intih ka ni lo a, famkim tawh reng intih ka ni lo a ti nih chu maw. Chuvang chuan tirhkoh Paula mah ina hmu tawh intih loh chuan keini vena kan hmu lo a nih chu, kan la hmu lo lutuk a nih chu. Chuvang chuanin ih. Hmuh belh chhah zel turin tam luau lo a, vanram chu bei vak ten an pawng lak thin a, chuvang chuanin tunah hianin kan bei vak ang a, kan la teuh ang a, chuvang chuanin keini pawh he camping a ah hian rawn lut ila Pathian nena len tuna bul te kan ṭan ang a, nun nuam tak Pathian nena min tiang abundant life chen turin ih in bul ṭanna tur atan ka lo sawm cheu leh chu Pathianin kan zat a nun in sawm sak rawh se. Amen.